tournament lo man semanita sui riu chuan Saitama chungai tua chuakin a chak berani lo chunga pakhat na lo mana la chu ril ru dam thei chi alo ma se bula mei che chelo dewa biak ta ka chon tle mina zia dewa ni mel chu ti lai chon monster ten ron dang lol mai le hosin monster ten ron man hospital a hruai tura ti chuan pakhat chu rang lu tukhin a tlan chia ma se stadium tu chua san man lo chiang kher mai go ket swin lo thuai nok tu ma in tlan chuak don hau lavania heta hian martial arts tu ti to paniang in vine monster in ni don haron ti ngal char char stadium mi pui te chun tlan dar ngal chum chum snake le lighting max se chun bayan tum ngot go ket su chun lo vai per lop mi dang te chu chet tum ei ponom to lo go ket su hi super fight ta lo tel ve to thawani a chak lo ngun e ma wangin ha chak le zual nan ti in monster association a zom ve taringotani monster lo ni dan chu soi zui chiam chiam a soi zo nu chon monster sel chu ei turin ron da chuak an nei lo chola tha vek tur thu soi ani rozi chu ron tlan chuak thor monster sel chu ron ei mol mol mai le a ei atanga rei lo te nuwa chona lan dan ron in thak thlengin monster a ron chang zui ta super fight ta lo ne to lo Dave chon soi san no le ma se cho je chona ngonga ron kwa thu den thuai tliak mok ani pan monster sel chu ei zui vele ta ani po chu rei lo te nuwa monster a ron chang vele ama ron nai ber tu jakumen chun vai leng vele nga lop go ket su chuan monster sel an an om dan tur te chu soi vele chu super fight tel train khat te chuan ron ei vele ta sui riu chuan mei che hne na chuan monster hne zo vek nuwa len chua puya som mei chia po chuan lo du vele mai monster hau bei turin sui riu chuin buat sai zui chu ta le super fight tel monster lo ni ta chuan ron bei ron ta ma se sui riu chu lo chet hei khop mai an bei ron chung pon an hne ta lo cho ze ron che vele ngal cho ze chu mi dang ai chon tle mina che thei dewe sui riu o ma chon ron sitlum mok mai sui riu chon lo kick dak vele or an hanin nuai zui le ta rep rep cho ze chon power mangin sui riu chu beita chu ze chu sui riu pon na ti ve kher mai ma set luk bi kala tum azong lo mai so ze ki a chon kuai thutin an dau chor cho ze ki chu bung mok mai le an hanin nuai le ta tak tak a to pa sui riu chon cho ze chu hne le ta der ma se ni po chu thi ve pheng phung to a to bera go ket su chawom to go ket su chon sui riu chu monster association zom turin som le sui riu chon monster sel chu lain hei hian mi hring dam chen ai rei min dam ti rang mo min ti chak zo kang mo wow awa thave ma se ka nar mai nge ti paina bei zui an khik zui ta tak tak ma se go ket su chan lo nek thal top watchdog man pon monster tam tak te chu lo that ve reng to mai ga rau chon tha tumina pan zui ta ma se tum ang ngot chu lo ni hau lo mai watchdog man chu che thei par hle ni sui riu chu thal huang go ket su chon voi thum ka chiar mai tho lo chon ka thatang je tin tum zui tum sui riu chu ran thau chuak thutin go ket su chun nek zui ta tak tak heti lai hian monster dang te chuan super fight tel ho te chun lo khoi chu lam sui riu na hoi jok chung chon go ket su chon ron nek per le lop go ket su chon ron nai le thut an tum zui le pop chu ti chung pon sui riu chuan a ke pha chu ron nem kang ve le thei ta tlat go ket su chu bei tumin an che ve le go ket su chon a kutalo man chot an pen deuh chor chor rei lo te nuwa sui riu po chu thla ve mai aron thau le chon chir zui le ngeng monster dang te chon lo bei ron zui zat mai boxi sui riu mang ang chon bakuzan tran puina dil taringot bakuzan chon super fight a ke ai ni chak jok champion ni bok kha ma se monster la ka chon sazu ang lekini himo hati chu sui riu chon chu wanga lom tran rola ngai le halau ti vat bakuzan chon tran rola ke po monster ni ve ka tumalom tin monster sel chun ei zui ve ma se monster sel chu lo ei tam deuh ni turani atak sai na zau talo atluk pui taringot
hospital lampon buai to khop mai monster pakha chuan movement rider chu lo tum bet ran to heti mek lai hian snack le lighting mek se chuan suiri warang tran pui an thuam fam kim nen ani to boka han phur vat vat khop mai monster pathum te chun beizui nga zat tuna chuan go ketsu chawom ta hospital lama ve thung teng top master chuan monster pakha chu su chuak lop azara movement rider po dam kho chuak ve le shame snack le lighting mek se chuan go ketsu chu be an tum le suiri chuan in hne lawang in tan ngai na om lo ti na tlan che zui dai ma se bakuzan chuan ron chum pop chutia ama anga chak threat level dragon ron ni ve ta mai chu go ketsu chuan lo ngai thei che lo bakuzan chuan nuama ti vur vur kho mai hanin sang phekin suiri chun chum zui le ta tak tak giaro pon monster te chet na chu monster king ne na report lo pe ve char bok class S hero ten no lan vat to do na wangin go ketsu chu in sa seng ri tur shil turin monster king chuan a shil angin giaro pon go ketsu chu in sa seng turin a shil ve ngal go ketsu pon lo hnial du bik lem lo bakuzan chu ma zui turin a shil ve ringot ma se bakuzan chuan lo du bik tlat lo mai thumin pe turin tunge moi ni chu le ti pane be zui ma se ma zok chu che zok a tang le si go ketsu chuan class S hero te chuan ni hne rol an ni lo thu le monster association a po ani ai chak ama tiamin tam takanom to thu te chu shil go ketsu kal nu chuan bakuzan hne na anun na zuwa turin suiriu chuan lo ngen trok bakuzan chuan a sama tham kang lopin thala tum ta tral suiriu chuan ama sam chu ti bun le a chuan a tla thla chu ti chung pon bakuzan chuan la en liam mai tum hau lo suiriu chun soi sa zui le soi sak tok na sa to boka suiriu po chaw ve to khop mai midang te pui na chu ngen roi angai san vak lo hero te ming chu lama lam to mai bakuzan in tuman om lo tuman an pui don lo che ha ti chu suiriu chun min puyang hero chak beraron lang don alom tin lo chang bakuzan chuan nui huwa pain be dong mai ro tuman an ron pui don lo che ti na tum zui ma se Saitaman suiriu chu ron pomson man tatlat bakuzan chuan tunge moi ni chu le tina zot Saitama chuan keima mo Saitama suiriu pui turin kalau kalani tin lo chang bakuzan chuan Saitama chu lo nui zat ngang mai engma in chuang lawang tin an en chiang ama lo hnek leng lop tu ni tia hriat chu chuan an au zui ruai chuta tuna chuan nangain ka chak to nia tin Saitama lua chuan an dau pop Saitama chu sor Facebook thleng rot khopina tol bakuzan chuan ron pet le ngal chor ma se Saitama chu eng tin malom chuang lo bakuzan a chele chi chu ri ngal bur vai vut khuchum chuma re meu chuan bakuzan chu dul chin chung lam zong chu lo he khuam hei thamo hei monster hung berani em tina zot suiriu chuan o ni chuan tungei ni chia le tina zot Saitama hero ka ni tin lo chang le suiriu chuan o hani chu kalom hle mai min puya wangin kalome charan ko ngi lo om vela ni mo hero association undercover ni tina zot le Saitama chuan ni la ve a experience tan tin karon telani chuan poisa wang nen tin lo chang le suiriu chuan min chana wain kalom hle mai chuan i chet le don chuan monster association jong chuak ang che monster sen an the dara ai tu te chu monster an chang zel thina ni tu nei hne chi po kha bakuzan match ni nai tum pui pa kha lom ha ti chu Saitama chuan ni mo tu ma khalo bel chiang reng hlei nem halo ti ol samet Genos pona doctor mu le nge ngai don ani mel bakuzan voi khat nek do lovin lo tlu chu ni in class S hero le a master Saitama tenen monster how chun hne thei mai ring Saitama chuan chu han chak vio ni mo khoi mun angen kal ti a zo chuan suiriu chuan chak lutuk mishing thei pialamani tia lo changin an kalna lam chu en Saitaman kawazong ange ha ti chu suiriu chuan lo phal lo na samai martial arts thiam takan nia i hne don hau lavania tina shil ma se Saitama chu kal lui le ta sham a kala tanga rei lo te a stadium le che ve chu nging loi
nu rei lo te go ketsu lu chu stadium aron tanol Saitama po chu ron lang vele ngal enge mak soi thei ngil de lom tournament ka tel ti kha jep tlat turo ti na hril ru sa sui riwin go ketsu ne chu har savia wem ha ti chuan Saitama chon teu na ngo voi khat ne ka tok mai lom tin lo chang le sui riu chon ani chu ani hero ka ni ve thei ngem tin a zot le Saitama chon ka hrelo le ke po hero ka ni ma de chuan ka hlau thong ve thin nu tu ka lom ma se he ria ka zia ve ta phian ani hi tin lo chang sui riu na zir lai ni ve du thua soiro Saitama chon lo pom hau lo thung heti mek lai hian puri prisoner po kholai a ruak tang kong in lo om mi te la chon an en thup mai boxi angel hak tin monster pakha chun kwa chot chu monster chu tal chuak lo chiang kher mai chu mi nu lok chon khol adong ata na zela chiat thunon hril ta mai chu thu hria chon a thinarim hle ni Saitama po che chuak ve tran ta ma se pan mai tur hrelo angai tu na chon thil tam taka om chu tia konga kal lai chon king ron lang le hlol kal pa chon hero chung chang te chon soi dun mol mol chu tian kal dun lai chon an ma a garau lo om le ta reng mai garau hian watchdog man lo hne to in king hiron zong ngar lo ni garau po thom not ther veng bung to mai Saitama le king chon garau lam reng an lo ngai tu lo garau chon ron be zui ta mai si kinga khoi fu don chi atia Saitama chon lo tlo perlop kha pa khan ron be che nia i hriat ngai ni em ti a zo chuan king chon a hriat ngai hau lo thuin lo chang garau lam reng ngai tu la vin an kal chhun zom le ta mai atira an ti pa ngai te lul nen an kal thui tul an ti noi tul a to pa game chung changa bok an lut le ta nge ram noi lama Sonic lo langin chutia thlamuang taka omlai chuan swordman pahnih te hian an ron beiron an pahnih chuan Sonic ang thawin an cherang ve reilo ten in bei nu chuan an du tok det Sonic ron bei tu te hi ninja village mi te ni in Gelwin le Hellfire Flame ten ni tuna thil thleng mek Monster Association ten khovel opan tum chung changa Sonic chu Monster Association zom ve turan ron som chu ni in ma se Sonic chuan lo du ta hau lo mai Gelwin chu ti chu flashy ne ngai don lo ani chu a ti chuan Sonic chuan ne don e a in som na kha hnol bok chu ai chuan ka thi jok mai ang halo ti mia Gale le Hellfire te ngai dan ni ta hau lo mai le Sonic chu Monster Cell e ni lo chuan than vo zui Sonic chu building chunga in ngai tu na sa ve khop mai a mi hring ni na chu ui ve boxi Monster ani lo chon Saitama ne don lo vin in she boxi a to pa Monster ni chu du ve ta nge zombie man chuan martial gorilla lo en thla ve mek hero association in tituran ti wangin a zui ni ani hi class S rank pariat na lai ani ve bok martial gorilla chuan tu emon hi mulol hei nang kha hero ini em ti a zo chuan ron hoi armor gorilla alek chu lo ni in gorilla pahnia in mu chun phu ve chuk mai chu tia monster ten chet lai a za len taka lo chuak ta mai chu martial gorilla ngai dan ni ta hau lo mai a chem te point an thai ngal puat ma se chem te jok chu bung mok armor gorilla chun nek leng ngal lop heti mek lai hian beng la empom te chuan garau an lo la zong an mu tak mai lo wang chuan zon dan tur po chun hai cham ve ta hle Hero Association headquarter lampon buai to khop mai Monster Association om na zongin meeting an nei chu ti lai chuan pakhat hi man mo chitin ron lut Monster Association atangin message om tin a ron soi mol ama chu Monster a chang zui le ta mai boxi Sonic pon Monster Cell chu lo fryin a tui thei dan tur ang beren lo siam pek a ei nu chon Saitama lo in ring ro a ti ngal char Saitama le kingero game buai nan lo buai le to hero dang ten buai te lul nen ani pani hi chun buai thak deuh hret chu ni Saitama la chu chak thei reng lo le ngal king chona du hun a knock out ani ber game an khel zo chon Saitama chona bulai pet chu lain hei hi eng thil nge ni ngai tin a zot king chuan buai na an to a hero association ten an hril na man ruani thuin lo chang
chutia hero association headquarter a monster a lu ta ka chuan an buai ngei mai pakhat chuan ka mai an tum ma se sit chuan a message ken chungai thak phota du thu soi chuta gero chuan CTG khopuin chhuah san ta an chen thu te ani pon khovela chen ven du thu te hero te le mihring ten thi to lo nan in rem siam na nen du thu te chu ron soi pakhat chuan ole chu tiang chuan ni ro se alo ti ve mai ma se ril ruai ro gero mit chu la ka chui chu nge ya tumani aril ru chuan lo hria nge ni monster chuan chala takaron kap sia sit chuan eng rem siam na nge ni ngai ti a zo chuan gero chuan ele kan fiam thu mai ni kha eng tin nge hero le monster ten in rem siam na kan nei theiang ni in mol hle mai tin lo chang sits box chuan executive te pa fa chung chang chu zot le gero box chuan an dam thu lo changin ni thum ral maron chan chhuah lo chuan an tha zui tur thuin lo chang le a hril tur te hril zo nu chuan a mit chu puak dar zui ta vek monster chuan a pistol pahnih phor ka mai an tum ma se classes hero black luster chuan banga the bei thlop monster tereuh te parasite alo om cheu mai a kut chu ti zumin black luster taksa chuan vin tum ngot ma se tum anga chu lo ni hau lo mai black luster taksa chu lo chang phian ni turani thausi ang mai na lo beng thek association how tu ten boy hle ti a hria chuan black luster chuan han ti dan baka hrelo nge ni a body te chuan so off vel ringot monster association lama ve thung mihring te tha dan tur le khovel pumlak thei dan tur chuan lo rel ve mek bak monster chu ne pan ti deuh nge ni mission atanga hlo chama wangin monster king chuan ei ta dai mai nang po super s kha ha ti chuan do s chuan ke chu kala thilo hei commission a ka chak ti na ni mai lom tin lo chang gero in hani chu voi khat chan spec le du thuran soita ka wangin do s nun na eron zu thung monster king chuan gero chu go ket su omna ron zot ta chat gero chuan omna lo hre mai bik lo an zong ngal vat a nu deuh loka stadium bulalu bung renga lo om reng chu muzeita garau poran harvele lol hun rei lo te kal ta thil thleng chu hre chiang mang tatlat lo kal chuakin get linga muthut ma se be chhun zo matum ta bik lo a chan chu ni po taksa chaw ve to tlatani